Thirtute Faith Production Media atang chibai kan han buk leh cheu a, Thawhtanni zirlai kan zir ho leh dawn anga, Thawhtanni ah hian Isua kha zirtirtu a ni tih thupui hmangin zirlai kan zir ho dawn a ni. Kan zirlai chuan heti hian a rawn tar lang a, Bible ah hian Isua nihna sawina atan tawngkam hrang hrang eng emaw zat a hmang a, chung chu Pathian Fapa tih te, Messiah tih te, mihring fapa chhandamtu, min tlantu, Pathian beram no ni te a rawn ti a. Hengte bakah hian tam tak eh hengte bakah heng te hi tam tak zinga thenkhat chauh a la ni zawk a, a rawn ti a ni. Mahsela Judai ram leh Galili rama kum thum leh chanve vel chhung rawnga bawl laia amah hrechiangtute khan chuan zirtirtu an ti deuh ber a ni. Zirtirtu tia an koh loh tum pawhin Rabbi tiin an ko thin a, mahse Rabbi tih pawh Hebrai tawngin zir Hebrai tawngin zirtirtu tihna tho a ni, a rawn ti a ni. Chuvangin kan zirlai chuan chuvangin zirtirtu nih leh zirtirna lam hna hrim hrim hi Isua tan rawngbawlna kawng remchang tha tak a ni tih a rin theih a, a rawn ti a ni. Helai hi a pawimawh khawp mai a, zirtirtu nih leh zirtirtu nih leh zirtirna lam hna hrim hrim hi Isua tana rawngbawlna kawng remchang tha tak a ni tih a rin theih a ni, a rawn ti a ni. Zirtirtu tih leh zirna lam hna thawhna reh reh hi vawinia pawhin Isua tan rawngbawlna kawng Isua tana rawng kan bawlna tana kawng pawimawh tak mai a ni a ni. Isua Kristan vana lawn dawn khanin kal ula hnam tina mite zirtirah te siam ula Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlimah chuan baptism rawh u min ti a ni. Kala hmun hrang hranga hmun hrang hrangah kala mite zirtira siam turin min ti a ni. Vainia pawh hian zirtirna zirtirtute Tin, zirna lama ih zir zirna lama hmalatu te reh reh hi he Pathian rawngbawlna atan hian a pawimawh em em mai a ni. Isua Kristan kha zirtirna kha a lo hmang zirtirtu a nihna kha a lo ih hmang tangkai ang chiah khanin vawinia pawh hian a tangkai em em mai a ni. A chhan chu engvang nge kan tih chuanin Pathianin he khawvelah A rawn bawl turin min dah a, chu a rawn bawl tura min dahna kawngah chuanin a rawn kan bawl theihna tur atan chuan a hre lo ten an hriat theihna tur atana zirtir tura dah kan ni a ni. Isua Krista chanchin hre lo te, chung mite chuan an hriat theihna tur atan zirtir tura dah kan ni a ni. Tin, Pathianin hun hnunung thuchah min pek te, vantirhkoh pathum thuchah te pawh hre lo te hnena zirtir tur atana rawngbâwl tura dah kan ni. Chuvang chuanin zirtirtu zirtirna hi Pathian rawng kan bawl nan leh Pathian tana kan thawhna tur atan hianin thil pawimawh em em a ni tih kan hriat thar leh atan i kan zirlaina rawn tarlang ang hian kan sawi lang duh a ni e. Tin, kan zirlai chuan a rawn sawi thla zel a. Bible-a Messiah lo lan tur thu hrilh lawkna ropui tak chu Isai bungsawm pakhatah hian kan hmu a. Chang thu khat leh chang thumai Messiah lo kal tur thu chu zirna huanga tawngkam an hman thin eng emaw hmanga sawiin hriatna thurawn finna leh hriatthiamna pe tur a ni a ti a ni. A thu tlangkawm nan he thu tiam hi a sawi a, tuite hian tuifinriat a khung reng angin leilung hi Lalpa hriatnain a khat zo vek dawn a ni. He Bible thu hi Ellen G. White-in zirna chungchanga ziahna lehkhabua zirtir hna leh Tlanna hna hi thil thuhmun a ni tih a lo sawi chhan pawh a ni maithei a ni tiin kan zirlai chuan a rawn dah a ni. Tin, hei Joana bung thum chang khat atanga chang thum te rawn tar chhiar la Nikodema hian Isua chu Rabbi tiin a ko a, Isua chhinchhiahna tih entir nan a thil mak tih te leh nun awmzia hriat thiamna a neih avang te khan Isua'n mi zirtir thiamna thil pek a dawn te kha Pathian hnen ata a dawng nge a ni tih a hre bawk a. Isua pawhin Rabbi nihna a pek tak kha chu a pawm lem lo a nih pawhin an thil pek dawn zirtir Thiamna te chu Pathian hnen atanga a dawn a nih thu a sawi hi chu a pawmpui ngei a ni tih a chiang thung a. A chhan chu Pathian Lalram a hmu tur chuan pianthar a ngaih thu a hrilh avang a ni. Awmzia chu midangte zirtir thei tura thuneihna kawl kha Pathian hnen ata dawn a ni dawn a ni tihna a ni a rawn ti a ni. Awle tunah khan Isua leh Nikodema chungchang te kan han sawi a. Isua leh Nikodema chungchang kan han sawi a, Isua kha zirtirtu, Rabbi, a nih zia te tunah khan kan han chhiar a ni a. Khang Isua'n thil mak a tih te, tin ih harsatna tawk ih harsatna tawk mang ang te Lal Isua khanin khang mite hnenah khanin zirtirna ropui tak mai pein kha an harsatna atang khanin nun kawng a kawh hmuh dan atang te khan Isua Krista kha zirtirtu ropui tak mai a ni tih Nikodema khan a hmu chiang em em mai a ni. Khang zirtirtu ropui tak mai a nihna, khang zirtirtu a nihna leh khang a zirtira te a zir a zir tur a zirtir theihna kha Pathian hnen atanga a dawn a ni tih kha Nikodema khan a hriat thiam i puiin a pawmpui a ni tiin helai kan zirlaiah chuan a rawn tarlang a ni. Tin, helaiah hianin ti hian a rawn ti leh a, nichinah khan kan chhiar tawh a, kan chhiar nawn leng a, Pathian Lalram hmu thiam tur chuan pianthar ang ngei a ngaihthu a hrilh avang a ni. Awmzia chu midangte zirtir thei tura thuneihna kawl kha Pathian hnen ata a dawn a ni tihna a ni, a rawn ti a ni. Pathian Lalram hmu thiam tur chuanin pianthar a ngai a ni. Nikodema pawh kha a nun a tui hal em em a, a nun kha a mang ang em em mai a, a khawhar em em mai a ni. A mamawh ber chu ih. Isua Krista zirtirna kha a ni. Chu Isua Krista zirtirna chuanin Pathian Lalram chanchin tha kha a zirtir thin a. Chu Pathian Lalram chanchin tha Isua Krista zirtirna chu a lo dawn a, a lo chan ve theihna tur atan chuan a pian thar a ngai a ni. Chu mia chu kan lo dawn ve theihna tur atan chuan Nikodema ang hianin kan pian thar a ngai ni tih te pawh kha vawiin hian kan hriat thar atan Kan sawi lang tel duh bawk a ni. Tin, lai kan zir lai hian ti hian a sawi zel a, Nia zirtir thiamna hi Pathian thil pek a nia, dawngtu tur pawh Pathian thlan niin chu thil pek chu Isua khan a lo pawm a, zirtirna thu lo ngaithlatute pawhin Pathian hnen ata thuneihna dawn dawn a nih zia a lo hre thei bawk a ni, a rawn ti a ni. Tuna kan han chhiarah khan. Zirtir thiamna hi Pathian thil pek a ni a, a dawngtu tur pawh Pathian thlan niin chu thil pek Isua khan a lo pawm a, a zirtirna thu lo ngaithlatute pawhin Pathian hnen ata thuneihna dawn a nih zia a lo hre thei bawk a ni, a ti a ni. Vawinia-in zirtir thiam theihna hi Pathian min pek a ni a. Nichinah khan kan han sawi tawh a, Isua Kristan ram zawng zawngah kal a, mite chanchin tha, zirtir turin min ti a ni. Chu chanchin tha zirtir turin min ti a, chu chanchin tha kan va zirtir a, chu chanchin tha pawm tur atana kan va zirtirna kha zirtir thiamna kha keimahni neih theih a ni lo, Pathian thil thlawn pek liau liau a ni tih vawinia kan hriat thar atan kan sawi duh a. Chu Pathian thil thlawn pek liau liau mai, Pathianin thil thlawn a pek a che chu tangkai taka hman a nih theihna tur atan leh chu chu a lo pun zel theihna tur atana Pathian tana Zirtirtu ni turin vawinia hian nasa takin kan awm hmunah thawk ila. Tin, Isua Krista kan entawn bera kha zirtirtu ropui tak mai mite zirtirtu a nih ang chiah khan vawinia pawhin amah zuitute hianin a hniak hnung kan zui theihna tur atan Isua Kristan kawng min kawhhmuh a, chu kawng min kawhhmuh chu Isua Krista zirtirtu a nih ang khan keimahni pawh hi vawinia amah zuitute hi Zirtirtu kan ni ve tur a ni a, vawiin he kan zirtirtu kan nihna tur kawngah leh kan zirtirna tur kawngah hian Isua Krista zirtirtu ropui kha kan entawn tlat tur a ni tih vawiiniah hian kan kan entawn tlat tur a ni tih kan hriat thar atang kan sawi duh a. Tin, he Thawhtanni zirlai hi he zirtirna kawnga Isua Krista zirtirna anga kan lo zirtir ve zel a, Isua Krista kan lo ang a, Isua Kristan Isua Krista chu he kan zirtirna kawngah hian amah kan lo entawn zel theihna tur atan Thawhtanni kan zirlai hi kan zavai tan Pathianin malsawm rawh se. Awle tikhanin Thawhtanni zirlai chu kan lo duh tawk dawn anga naktukah hun ngai ka inhmu leh theuh dawn nia, in zavaiin inhlawk kan beisei.